ruang da tu thil ton mak chu he ka thil ton hi athu pui han huwa dan po hi ka hrelowa chu bang chuan tuna karon dang khian ruang da na thil ton hani wangin atong tu in min hril danang deuh khian ruang da na thil ton tin karon da top mai don ani heti hian han soi le daila he thil min hril tu hi tuna chuan sipaya tang tua kumsom chuang chu hei hello service be taring mai ani kha aizol lama hian chungte hanti tun le vaklo chung khan an kho chuak nai bai deuh te ina te lekha zir tin ron ve thina pol som thleng chau kha zira khatiang zir hnuwa khan driving school ate kaldani chutiang chona hun chu mang chowa sipaya lukum takha ka hre chiang ta chi lowa kumsom tha chu aliam ve taring mai min rilang hian kan soi mai ange kei hi kanu le pa kar lova sei lian kani wang hian ka re thei ve thin hle maya mi tuarang em chu tur lo mai la tun hnuwa kan ngai tu le chang hi chuan manin khongaya mit tui tlak chang po kala nei ve zau zau thin ani kei hi lekha thiam thei tak tia soi tur chu ni lo mai la zirtir tu te shempum pel tok vela lekha thiam an tiang chi kha ka nia ka zir hnem pe lem lowa chutiang chuan school ka kal chho ve zela pol som thleng zir thlen ve lo lo ka du wangin khopui lampanga chuan bel tur chu ka zong ve chut maya kapu u nau pa te fa pa le chhong chumi te na chun ka zokom ve ren ro na pol som chu ka zir chho ve sha ma se hanom chun zom zel kha anuam lo ka ti deu wangin lekha zir lampang chu ka chol sana na thok rual te kaloni ve tran to bok nen na te ka thoka chu tiang ka hlo mang chuan driving school ate ka kala motor chu khal mai chu katana na ha tham thlang ber ni donin ka hria driving school ka zir chuan nuwa chuan motor khal lampang hi kalomi sa phian ni turani reivak lo nuwa chuan chanchin bukal tlangin balu dor pakhatin motor khal turan nei tho chu an ron soya an balu zorte minaron lei sak chu kan sem kual don ani ber chu keipo chu ka va interview ve a anni po chuan min han khal tir chin vela motor khal hi kami sa viu ni turani min la ngal maya a main von nge tak nei chuang lo kania chutiang chuan balu sem chuan mun sang khopui kil khor ber thlang hian kan ru chuak ve a har sat nei em ka tok lowa motor khal ka thiam na hana re lo ngai tu phei chuan mun tam tak phei chu engtin nge ka kal tlang thei jok ti hial khopa ngai tu le chang kala nei ve thina ni kha chu na kala kalma niya kanina hi motor hi ka hon ngai lem lowa balu dor kot hi motor park na hom ngala pangin chu ta chun kan da mai thina ka phone chu ron ria kan na thona dor nei tu pa ka pu chuan voin chu nang chu na tho kor ne local lo mai la zingkara lo phela motor hi sil faila hei ka thian pa fa pa thingtlang lama mi hampo ral thut mai sia motor man mai turan hre si lowa balu kai le loya handa kha chu achi don si lowa chu wangin loba sil tir mai ta che miron tia na hi zingkara tangin kankal thina ma se indin tu khi chu tle min kanjel thel ve deu thina pelo te maila chu tiang pu te berin min han ngen ta ka chuan pelo chi ni hek lo le keipo chu phak deu chuan chun ka tho chua ka motor chu ka pe sil tira ka sil tir lai te chuan ka pu chuan meron phone sek to mai hei man mo tir deu te ruang hi hlan mai thein an pe to veng chunga ruang min boi pui sak thei tu tur te po an mai za dewa aron tia keipo chuan an hnuai bel te chu ulu taka silo mai turin ka ti ta ni an sil zo ve lia chuan poisa chu ka pe a ruang an chol pui lai lok na veng lampanga chuan ka tlan phei ta thuaya kawa thlen chuan kongpuya te chuan tlangwal tlom ngai te chu an lo deuh thap to maya ain thla hron let ling khop mai ka motor la hu deuh phunga chuan benches pahni le kuang chu an hlang ngal roka an kholam pangpan chuan kan tlan tanal nal mai ani an khuwa hi Mizoram kho chak lampang de omania khati lai phei kha chuan
kan kalna lampang tur kong chu a thalo em maya ruwa tuira tlak na sada wangin mung then khatlai phei chu amin anti te pom zawa ma se ruang phur kan nia wangin kan tlang ve zel theya an khuwa kan han thlen mi khachuan tlailam daruk ari vel to ome ruang chu an hlang tha atuk cholni nia chamve mai chu ka du de rum mai kapu chuan heta hian a thian pa phapa chu arwang chu ron zuya ma se ani chuan an motor dang bolero chuan a thiam pa te nu pa le an chung khat nai wai te haron phur chowa ani chuan nang chu idure lo zu khole la thotran lampanga ha de ba thlen thlakai chuan naktu ki ha dam le mananga thotrana taksa ha dam de zokin na po I thok le thei zo kang min tia chu tinga ka puin min han ti ta ka chuan ke point ka pu soi chu adik donin ka hria motor chuan keima chuwin aizo lampang pan chuan katlan le ta ni khochung ka chuasan ma deuh hian ka taksa chu a chaw don ria ka hria da wangin zutlem in tur chu kan zonga anlo nei thakhop maya ispol ti ven ni lo a thlora thlor pa ngai ngat mai chu a thlor hlim anlo peklai chu ka zuk mu hlak maya chu kong laka in turin ni chu kala tanga la in rem chan lai deuh ka hriat ma sak bera chuan tuyelo oma chuta chun ka in tanga la forlai ania ni chula rei deuh ma se tlailam panga hian khuwa dur dewa wangin hemi ka hotlaya po hian korruam then khatlai phei chu athim deuh lek to engemaw thing mun hnuai dewa phei chuan headlight chu kawn thlawu bu to mai zu chu ka in zo to boka ka taksa te halolum to boka hetiang lampang ruang phurti vel hi ka kowala tlang ti ngai na reng ka hrelowa kai deuh chak maila ka thil ti chu ngun thluk zoka kan ngai tua chuan engemaw raumak tak mai hian min mana niang chu hlau chem na chu keima chuan aron om thut maya ma se motora chuan hla te kan play ya ka thiamangang chuan kalo zom ve boka ka hlauna te po chu akiang ve le mai bok he khuwa ruang ka handa na khuwa hi aming chu kata lang lawanga an khoram chin hi kong hian azo thui ve ang renga an ko thenom neina anin rina thlen thak ma deuh hian ruam rai thui ve tak mai tlan ngai oma chulai vel chu thing le mawana tamin khothim hnuwa phei chuan athim cha em maya torch light ina ka motor headlight ina achun phak tak chin bak phei chu han mu thei loya omlo hrimani chutia kongil thui lai chin ka tlan lai chuan ka ma chuan mihring pakhat mipa ninge ka hriat hi akal ve zel chu ka headlight chuan hladeu taka tang chona zuk chhun huwa ka hnai thla zel niin ka hria kan tlan thlabe zel boka chumi chu lungwam phak tak bakin ka hla to lowang tia chuan chu pa chu aum hla le thut mai ni chu ka hria thiam dan chuan tuemo hi hlataka hrui potin ding se chu pa chu potrang ngila kanin hnai viau ta mo tia chuan perle thut sela hladeu taka chuan minom san le sela chutiang chu karin dan berani ka motor speed chu ka down chuang lowa katlan chakdan ngai reng chuan katlan thale zela amang tho khan ka hnai thale viau to tia chuan chu pa chu poson dorang mai chuan laitina achun phak tok vela hla chuan aum le nut mai ni chu chuta zet chuan hlauna chuan miron man ta nga la thilpa ngai nin ka hre to lowa kamit te kan nuai chota ma se ka thil mu chu engma adang lam pha lowa keima chuan hlauna chu aron om tam tul ka ti mai ka zama zu chu roi mai la hlauna chuan amma aina sign miron tuam ka ti maya ka mul thi te chu anding chum mai bok wa nei thang de main kongin lai chu kan tlan pe la thing mun nuai kong koi tak kan tlan na vela chuan engma mu le ka nei ta loi si lo makka tia kha ka thil ton kha enge ni yang ti chu karil ro lo om ma saberani ruang ka handa na te khothenom hi kholian ve pa ngai tak mai ni ya chuta chuan zanria ka bar man tak lo wang khan thingpui dora chuan cholna tur te kan zong kwal thuak ka chuta chuan chu khuwa mi then kha chuan an khopia le chi khothenoma chuan kalan du thu chumi lo hril hlok maya
papakhat hian bek lian vak lo lo neya thil ke zo ve le a chuan kan chuak dun ta nga la ni chupa chu alo tong duin alo fel khop maya engtia chulai de lo kal nge kan ni te chumin lo zot suama ke po chuan ka thil ti dik tak te chu ka hril ve pa bok ilano pan mel sia iba huai ve temin han tia chuti anga phak der na kan ton ta ka chuan ke ma po chuan ama lo na kan ei zong te chu abo ngal duak ka ti mai huai sen in tiru tak chung si chuan a huai wang po ni lo pu ten an ti chuan a ti lo thei lo wani hi te kan ti khomoi ve boka chupa nen chuan an kholam pan chuan kan tlan ta zela kan tlan atangin dar kar khat ala liam lo de wang ti a chuan ka motor body ka motor hi pickup balu bun theyang chi kha ni ya anung lampang chu thiremo thingchang taka khonri kol pop ang mai chuan aron ri pop mai ni chu ka passenger po chu nung lampanga chuna hoi phei thut maya enge thingzar tliak te omani lo mo handing te atia kadinga kan pani chuan kan side lam ve ve atang chuan kan chuk nga la motor nung lampang chu kanen phei ngal bok he ka motor khal hi ala thar tha a chak pola chak khop maya kan hanen kual vela chutiang thom han siam thei tu romang thingbung emo thil sakhat dang reng han phur ka nei box si lo kongkam vel te chu torchlight chuan kan han chhuna chutianga ka motor lo shoot phak tu romang thingku reng chu kan mu box si lo wa mak kan tingai mai le ti chuan ka phur pa chuan thileng mo mai ni yang ti te ilu teang abot sia hatia heti lai hian ruwa chu sur turang mai chuan boruak chu ain thak dang lamin kholum deuh huam kharon re tana aron hit deuh war mai bok kan tlan chuak leya chulai kan din na tang kan tlan chuale hian kilometer chan ve tha chu kan tlan to ome kan ma chuan ruang khan da no khoram china ka thil huang deuh kha ka mule tatlat mai le kan ma chuan thomno par veka in thuam hi akal zel ni hian ka han muwa ama khan zu kaina wang khan ka musura niang kan ti le deuh kha nia tuna hi chuan mi phur ka nei to bok nen ka malam chu ka ko ka khi lai kan ma kal khi mishing ani em i mu ve them ka tia ani chuan ani khimole aron ti ve tamai ni chuta chuan kamit vai mai ni lo ti chu ka hret hi ama chu kan ma kal po chu kan nai chho ve tiala ma se in chung dung chen ve lekin kan nai chho tuang tia chuan ka soi thiam lo boru ka chu tham ral de mai ni chu ka passenger po chuan makati hle maya e khai kha chuwa khatiang thil kha kala tong ngai lo reng khatiang kha ni don kha min ram huai ka mu anlo ti fo thin chu ati chuwa ve phong mai ani minit som panga vel kan tan le nuwa chuan chu kami phurpa te khuwa chu kan thlenga ke chuan tlom ngai ka chuwa kalo kai nuam deuh to bok nen anin thleng chon kan ruaya ani chuan naktuk ji nga chuak mai jok la itla na tu la sia cholni mani se naktu ji nga hadam deuh jok ni thleng thenga a fui ti jok don noem ni min ti po chuan tloma kala laklo towa cholni jing lama aizol ban man ngei chu katumril ru khop mai chu ko passenger te khuwa tang chon katlan chuak leya thoibo kala tlan lo tia chuan ama mi phur ka nei laya nung lampang ri ruk kan hria dang chi khan thom chu aron le tamai ni chu ka motor chu ka ti ding chota ma se nung lampang chu ka hoi ngam to lova zu chu ka thli sok soka kanin belle te ya no ni vel kanin belle nuwa chuan ka hlauna te po chu akiam deuh sotin ka hria ka motor chu kan ti nung leya ka ngam to ka tlan chak ngam da nang ber chuan ka tlan le ta dor mai ni heta hi chuan wani thlak deuh mai in thom ka hria chu ka hretowa ka malama po chuan engma ka mutalem lo om thut po ni se din ka tum lo hrim mi an ni emo huwa an ni emo sut mi ami chu ka tumril ru to ni ti chuan jing lampang dar thum pel hreta chuan aizol chu kain khal thleng ve le maya kanin lampanga chuan kein ka ho phele naknaka atuk ni leng chuan thobo ka tho chuak pe lo ka chaw lu tuk chu kamuni leng thak mai ni tin he thil tong tu hian min hrilani thu manama kan soita kan khan he thil tong tu hi chungware the taka tanga sei le na niya
hetiam motor te a khal chho nuwa hian pol som thleng ro zir ve bok nen sarkar lam na chu aban pha kang tok tok te hangai tu ve zela vanei thlang deuh main sipaya lu kum chi kha ka hreta lowa khata khan sipaya ain tlan tling ve le hlok maya keini a mer hriate ho point kan lom pui khop mai he thil ton hi a hnu dei sipaya tanga a training zo aron ho tumin kan ti ho na soya a main keini phei chuan kan lo hrengai lo hrim hrimani pulal khu mathla he thil hi kapuin a that lai dewa a thil ton min hril te niya kapu hi tuna chuan he khobela hiana om ve to lowa kumsang ni so pathung kum khan min boral san do ni a boral po khan kumsum kuwa vela upa ni towa a that lai de hun chu tlemin ala han man lai ve de bang ti chu in ring thiam mai o me kapu te hi an kho chuan tak hi mizoram kho chak lampang a khian ania a khoming a soi thin kha keini ho hi awak tam lo chi he tiang lampang thla tu bul lampang ngai saklu tu lo chi kan lo ni bok nen ka thei hil ta de maya kanu le pa te chuan an na se o me chuta chuan anum lai de to thil ton the chu nia ma se kan no pan la ya min hril thin te hani pialama he tiang hoi le raw lampang hi ton chu du mi lo mai la ka thil ngai nom ti chi halo ni bok sia tun thleng hian kala hre renga chung kapuina a thil min hril te kala hriat angang chu karon ta lang don ani kapu hi sangmana niya tuna achanchin karon ta lan tur pulal khuma te hi an kom thlang mai oman ni o me heti lai vel hian kapu chu kumsom ni travel or chawaniya khati hunlai kha chuan thalai te kha ramlama hian an lo tang ma deuh boka kumsom ni vela bokhan ani ti tlangwal viu to ani o me kapu chuan zan lampanga hian tlangwal inti to tak hian nula khoimolai kan rol pui deuh omte chu kan rim fiam ve ngam chho tran viu to a tin kan rol pui mi then khat phei chuan nupui te po an nei deuh nual to ni ati hne hne ni kapu tong kamang hian kan da mayange tlai khat chu kanar pui thum hlim chu anno ti bo ni turani kan kom thlang lampanga chuan tuk deuh hlur chung hian awa kual maya kapa chuan arin la loi kim lo ano te hi uitena se sakani lo mo zuken fiate min tia me cher chu kala kaya kan kom thlang lampanga chun ka chuk thata ni ano pakhat chu nim kara lo tanga chu alo la chuak thei si lowa kanar pui chu alo vir poi ve hle maya ti chuan arbom ara chiar mi chu kabala chuaka ano te chu kalak chua saka ti chuan akong khar chu ka khar thathlap boka arin lampanga chun ka phei pui ta ni arin chunga chuan ka da arin po chu ka khar pel ngal thlap boka chuta chuan ka juna chuak deuh bok nen thlang lampang pulal khungate in lampang hoi chuan ka zung ta to mai ka zung zo chu ka hnar aron zatlat peka ka hnap chu ka hni ta ka hni zo kan kal mai don chuan thil mak deuh mai mu ka nei ta tlat mai le ka narin thlanga kodebel kung omna lampanga chuan ka zuk hoi thla kodebel kung bulvel hi engma hnim trowa omlowa kan chuk tu huan chin hania wang hian kan thlo fai viu mai thina chuta chuan kodebel kung phen deuh lekleka chuan pulal khuman milo en ring mai chu ka zuk muta ni chu makati khop maya abiak po ka be boi du lowa kanin lampang pan chuan ka pheisan ta dai ani inchung ka balu chuan kanau te chuan choi chu an lo siam me ka kapa bula chuan kapa pukhu ma hi adang lo in ti ni lom ni kan ti lu tong maya kapa chuan dam lo ani khamo tai lampang apo khan karan lut koi ve ya cho po ai pe me to lo wa zon ram po amut muna an thiar sak to ni kha alo ti ta mai ni chu ma se ke chuan ka thil mu chan chin chu ka hril tlang hal ta lo wa a oi lo ril ru khop mai tai lampang ka hmuwa kha chuan chu tianga khulai lai ron thleng chho pe tur chu ani to lo sin mole ati nuapa engma chu a soi chhun zom ta si lawa ke point chu ke san vele tamai ani zan lampanga chuan nula rimin ka thian te honen chuan ziki te in lampanga chuan kan thleng phei vele hlol to mai
ปุคุมะเตอินฮีกันกอมทังหันติยาเฮียนเตมะกันอินซอนเจียเจียอมันอีโลวางเฮียนอันินลำปังอาเฮียนกะเทียนกอมเตโฮอินะกะกัลดอนชวนอันินกดฮีกะปัลตังเงงง่ายทีนะจุดที่จิกิเตนะกันเลงโปดโซกันเลงรีขบมายะเลงนุดอารรุนควงอาลตามโมติอาชวนเกนี่เฮาโปดโซกันทรินดารเวตานิกันอินเลปุคุมะเตอินลำปังกันเทนเพมาเฮียนกะเทียนเตโฮฮิโซอันเปงดารงาลเวกทีนะเกมาเตเจ้าชวนกันอินลำปังปันชวนกับเพตังเงาไม่เฮตียกับเพฮิชวนปุลลคุมะโปดโซอโลเจียเดบนิตูรนิกะกัลลำปังะอันอินะนูเลปาเลเชนมโคเบงช่วงลุดจักเฮาโปดโซตูมามูตุรันโลอมโตโลวะโกตาอันอินะดัมโลเมนปุยตูเต็นอันเมลาเชมนิเงตัวโลมิโตเลมาอาวามไลโลอมเตโซกับมัวจานทายงหน่วยจังเกมาจังกะกัลเพงเงาไม่อันรำจินกะเปลชาวเจ็บตัวดีอาจวนอามากับหมูนะอเปียเดบาคานบุเจมันเนียจุมิเสียร์จูทายงจวนอาชุนเดอุรุมายะจุมิบุลาจวนปุคุมาจูกับมุเลตัดหุดไม่นิจูมักกะติเลมายะอันนี้ฮีอัชเลวิโอตัวนี้โดนหิมกติยาเบียกจุกตุมตาเกาจุกันเทียนคาระกับปูข้าอีวันเจียตอมเวกับวัติยากับเบียกนัดจูเชอมเป็นอมโลวะกันอินลำปังจูอโลทีร์ดาวดอกไม่นิจูมักจุกติขบมายะปะคุมกันติเลียจุดาจวนเกาลีจูเสียนิอมเดวเฮียนกัลำจูรอนโฮยะมาเซการินเหลาเดวไม่นอักขเป็นหัวลำปังจูมิชิงกับปังไงเทโตกะกันหันอังไอโปจาวเฮียนอาอมเทงโดนไม่จนโลอังพูไม่บกะอากัดช่วงจังเดจวนที่เซนจูอฟาร์ทัดวัดไม่บกกะลาวลุตุกะกะเทโตกะจักินกัดลานเชชวะกันอินช่วงกะลูดานโปกะมูมาลินกะเชลาวอัดลูกินกัดลูดรกรกไม่นี่ตีนกะปูจวนปุลลคูมัดหามูดานโซมินสิลตานีเกมาตนฮันิเลมโลวังเฮียนอันนิงเยกะติบุรจวงโลวะมาเซปูเตนมินฮันสิลตากะจวนอังไงโนมินตีเวเบยเซจุงอินการุนตาหลังเวนีเยกับปูรำเรียกทิลตนมักโจบายนังเตฮีกับปูจงกำมังอินดาตามยุลาสังขจักวัวสังโกปัสริกุมากันโลวะเกมาอินสัจจางินกริยากะโลไลเวลาจวนสัจจานตัวถิงมังอินอาเลลมาทุเทยตัวรินกัสเซียมาทาโจอายังเพียนเลงาลอาโมถุยเทยอังเริงขบมายะจันดาสมบุขัดโบราจวนกับเปียเฟบูบุยโจอารอนหิงตะไลไลไม่อินเฮเรมไปอินก็สิลายจนลูกตะกินกตินะกางเงยกตุมันนี่โบโจอาสันชัดเดวบางอินอามาตักโจอาลังเลยเทลวะอารอนนายเพยเจละกอมนาจังจวนลำสมนิสมทุมเวลโบราจวนอดิงตะลุไม่เล่สานิลวะมิเลียนลุตุกันนี่อดุมจุนมายะอามิโจเทงจุนจามาจวนอเดรุลไม่บกะกอมนักฮะอลันสัตเตลุลเนนมินมูอมปอนลังมิลวะอโลกัลนายะมินตีบวยตุมจวนกะกาปังกติริลรัวอิเล็กทริกบันเจนโดนัสางานิยะอาไม่เวลาจวนไทยงาจังกะมูดานจวนสุนหุติเวลเฮียนอบอกทั่วไม่บอกอินเฮรสุดสุดะรำงวลมาอลุดบูตานีเก็บกระทบวิ่งหวยไม่ขหารินาเวทงสังขจักวัวสำเร็จภาษาริกุงเวลขานียะกันกลมทั้งปิตาร์โจทหาบางนาบูรัลทุดมายะขหารินเรียกโจมีปรุกันนียะกันเทมังเริงขบมายะจานกันมูโจกงขารกะขาระกะกาลเวงเอียกะมุนหุงเบรบอกกะกงกะกัลโจอามาอินอรินหงเทมมายะสัทาวคนวาริงจังจวนกันปิตาร์ที่ตั้งไม่รู้ลุดจุกมุตามีดังอันมุฮิลโตเสียงวยเริงเกนเริงริงอุดอาเปียเบรมูริจายเกวเด็กเบียกจูฮาระอินเสียมเชิดคมตาอักฮาเบรุเดโจอักวยเฮร์บอยมายะอักวยจงจัลตุมหกจวนอามิดเตอันคมเตเริงอันอิโจเบียกจูอารักชัวชดมายะปิตารีโรโจอัธามรัลจุยตังฮันเก็บปัดลิงนิไม่ละก็ขวดเบจอยไม่เบียกจูอัตุกะอินปุชัวงาละ
midang pahnin an zui chuak ve bok ti chuan in riak chu pathum chau kan ni ta ni atu jana kan mu le chu kan hunga hian tuimoron mu ve tlata hriat na kan nei tlat maya kanin le thuta kan hnung zela aum ve le de zela in le du tolovin kamuluya chuta le rizai kar tang chuan kut vot tak mai hian kana karon zenta ka zuang tho zuk maya pitari tha kan hnunga lo mu reng chu second ni vel chu ka zuk mu zuai man karap tatlat maya zapo don tolovina tu ka ke pu chuak ve le tangut mai ni khazan khachu ka sharing tuang bai minga pachuao zan khatna ama sain hlaum lu tuk chu ni lem lawa thil minglam hi chu karon ta lang long ma yanga kumsang ni som palia ka thil ton kha niya kakazen nupui sun atua lu tuk karia pui thin kha niya fa nei theilo wangin anu pa te chu oman niya atur na tur zia chu in suang tu thiam mai ome thil pakhat ama hi zuin ve ngun tak mai ania anu pui sun nuwa hian ain na sa zuala kan thian ho hian kan ria pui thina khazan kher kher kha midang tu ma anon kalbe lowa keile kakazen le anu chi chu kan muwa anu hi kanu te unaw zinga upaber do tu ni zandar som pani vel ni tain ka hria kanu chuamiron kai thowa kawom lo thumiron hril tamai thenam te kai tho kan hre sia kan ti boy jing lu tu kha kanin thlasung to ni ma zo ka thana akal karing hal ringut mai ka phone le earphone kala kanu chu in lo ngak turin ka ti bok aruk tak chuan ka hu phur ve hle maya in hunung bera tanga thlanom na kha kem chan ve do na ni ome ain kara school lian ve takal tlang na ngai boka thingtlang lamte kan ni boka ram hnuai ni thla chu ani den maya kho enga po thlanmol hi chu nen lo sa na kalain thima manin ka pan chat ani chu ka tiril chu a khur ve na sakhop mai school zone ka thenga ka hoi kol zuk maya engber khange ka hlaute reng ni ka kalna tur malam chu ngil takin ken ta dai maya ka phona chuan zai chu a volume full in ka play ya earphone ka ngai tha ka kal chak ta khop mai chutia ka kallai chu ka ding ta chut mai kong pe ngalo oma velam zok kong hlui dinglam kong tharania kong hluia kalin kau than chu apo thei ngal maya ma se kong chu hnim zok box si lau ruang reng tak chung chuan kong hlui chu ka zo ta ka thil mu chu ka ba han ding chiang ta ke kau chu anu thana alo omani pon alo tra karinga niya ma se amak lutuk kau chu ka muwa fil lama hoya anung lama ke chu ka oma ma se anu pui thi tonin khan anlo thu du na ni chu kamit vai mai ni se kati khop mai ma se kamit vai chu ni hau si lo kakal thom vel chu kau chu na hrelo bani yang amai ro chu anu pui boral to chuan alo hria ni tur ani atak sadang chet mi alona lu chu aron her tamai ni chu atak sa adang zongin malama hoya aluin kalam anung lamaron hoi ti na ni chu tlan katuma katol thuta ka hlau to boxi chuti nga ka chet boy lai vel chuan ka u chuan ka thomaron hria engi ron ti miron ti ya ka phuzok nge thirom dan ka soya inu mang ang lutuka karon jong che ho to ila ka ti zom ngal thilmak ve deuh chu an lo thudun kha ni ya ka wero chuan ka lo mu hi la kan nu ka mu manga ka mu sina ti ya abianga mi tui luang nge ka mu chuan ka zia ve deuh ho to ngo ka ti ya ani po chu min zui ve mai bok a chakoi tanga ka zu khoi let le chuan ka thil mu chu min van ra takem anu nge chu ni ma se mel chasi drop si amit mu warwung maya milo mel chu ka hlau ve khop mai lungdo lui huai bai artia ralte wangkeu lungdo lui huai ti hi atak tak be chana ka ziania dot phua chop mai ro ni lo ti kan sei masa du ni e he lui hi lui lian wa kan ni lo wa mizoram ha lama omania lung khok rak tak tak tam ema wangina minga po
lung do lui ti ni ta re ngani sangkha jakwa songruk panga zoramin boina kan machon ma deu khanin ania kan thom halamte kan zo do bangin in lama ti tur poimo em engma kan nei lowa tum khat cho heluya hian ka thian pa anruanen in rot phur chapin kal kan rel thube dani ka thiana hi no pante ta tanga in kom le una wang mai in en kan nia in ti thiam no chang le in hau chang ero kan nga ve hle ya ma se thian dunin haw le in sual hi cho anin kom ngai du nga ye ti hi ataka thengani ti ka hria chian pha khop mai chuti ni lo se ka thian pa nen hian tun thleng hian kanin bele to lo mai theani kan thil soi tuma lu tran hal mai la ti chuan luilama kan ken tur man ruate kan han ti fel vela chakai cho cha turin vaimim ro mui thanem taknen chu lui lampan chuan ka thiam pa nen chuan kan kala lui kan thlenga nuam kan tin midang kalve anom ngai zen lo boka lui po chu lo thiang hlim khop maya lui kan thlen hian chonhulam dar thum vel hari to ome ala ma deu wangin an lui dung fan pain kan chakai cho cha chu kan chia thla zela chakai cho cha kan ken hnem deu wangin kan chia thuyang reng khop mai kan chia na pi nga khan chakai lo om ta ni se kan man seng kher lo mai theiani ti chuan kan du to kan chia hnuwa chuan thlam pakhat kan hmuwa khuwa nga thim pain chu thlama chuan kan zola thil eng mo sei dunin ka thiam pa chuan he luin huai nei nia an soi thin tele midang inan thil ton to te chu soya ke chuna ru ka kalo hriat lok sa ve de wara to wangin athu soi chu a hun lo ka tiril ru khop mai ma se lo enai ro ken du bak lem lo ka thian pa hi lulul ve thuk mai le lo em nei lo kan tiang he nia chuero ka thamon pui viang reng hleya khuwa te lo tla ya kan chopai te kan hanei khama chuan khuwa thim don chu ni tamaya me cher kan han siama luilam chu kan zo chho du na mian kal zen lo na nia wangin rin nain chakai po an lo tamin nuam kan ti khop mai ma se thok le khada kan chaklama tang hian tuemoni hian long thrilin aron vong vak maya kan phudun chiang te sin kan hoi chho rual dun ngal thut maya ka thiam pa chuan tunge ni avan chi lo ve minum fu do na lom tin ain ro sa ta khor maya ke ro ngoi ringin kalo oma thom dang eng ma om chun jom lo wangin chakai man chu kan chun jom le tamai ani kan kal zel lai hian lungchunga hian niak mishing niak ni mai la hu deuh tap mai tharlam taksi hi kan hmuwa tuma midang kalve anoma kan riat lo wangin mak kan ti dun hle maya ma se ngai that lo na tur em heroin kanom phung cheu adanglam te chiam lo thung luidung chu kan zo chho zela chakai po chu tamin kan man cheng lo ni ma zo ka nuam kan ti du ne ma wangin kan thil hriat te chu kan lo thei hil zo le ma to zo kania ma se thok le khata kamei cherken lai chu han chem hlum tu anomang mai chuan aron thita muk mai le makan ti na thim cha ro pui mai box si nen kan chi ai man teu hle le nga la ka thiam pa chuan no alaron phora kan chikai le nga lawata ma se makan ti in kan thil ton chuan kan ngai chu ati thalo dun tangi mai kan thil ton awang chuan kan chakai cho cha po kan duangin kan shoot kim lo pha ma se tlangwala pumpa me khopa hole mai ro kan tum lo dun na samai ka thiana chuan khoinge me cher kha kalo kyang ve donge nangin hanman ve to thung te tin me cher chu min lak saka kein chakai chu kaman ve thunga rei po ni lo tia chuan kan chaklam tang hian me chenui ri chu kan hredun le ta mak kan tia tunang huna hi chuan khoya ma me chia hanon kaldon lo ti kan hria chian du ne ma wangin kan hlau ve ta khop mai ka thiana chuan fi ang ati tak tlata wangin ke chuan phu lo deuh chung chuan ka zui ve zela tlan chia te ro kalowin ring thin khop mai kan silama hian me chia ni om tak korwar ha hian milo thli reng mai rong ni kan han muthut mai chu kan phudun chiang te sin ke phei chu kaw chuak thot maya ka thiam pa chuan tungei nia heta hi na ngei ti tinan awa ma se chu nui ro chuan kanau na po chu hriang poina lang lem lo chaklam chu hoi tlat maya ka thiam pa chuan lungina ba boma tungei ni
engwangin nge min ti buai an ti chuan chu nu chu ron hoi thla asam sei tak thur bum mai kar atang chuan amit meng sen ru mai chuan min mel ta khui mai ni chu kan hlau dun te sin chuta miron ko ka ho ngal ro in ho lo chuan in thiang aron ti tamaya makan tin kan hlau dun khop maya anui khe ngal tur mai boka kanen ring lai chuan ke kal ni mi asilo hian atol del mai in ka ria kan lamaron pana ma se lo thlen ma chun bo ruwa ka thamral ta dai mai niang chu ambo ta dai mai makan ti dun leya ka thian pa po chuan a hlau ve deuh ta niang chu chakai chu man to lo mayang ho ba zo teang thil thalo jok te kan ton mai na ti awangin ke po chuan niali kho lo chuan ka thian pa thu chu ka zoma man mo takin lui chu kan kal san ta mok mai ni kan chakle sir vela tang chuan chu mai chia chuan a changin min nuya a chang le taw vak mai bok kan hlau dun hle maya kan hnung lama la chuan min zui tu hi an omani ti hriat tak mai in tui chu an la ron dai chho buan mai bok si nen kan han hoilet lain tu ma mu kan nei bok si lo kan hun ton te hrep chuan min tiral muang lo hleya wanar si te chu lang uar ma se ruasur turang mai hian khopuila arita dur mai bok si nen kanin kal chak siak ani hot to maya kan man mo bok si kan chakai man sa te chu nok sak kan ti to mai khopa kan kal thui deuh to bokatin kan ha ema wangin ka thiampa chuan din khomwana rota ke po chuan ka ha ema wangin nie tin kan han chola zialte kan han zuwa thompo are deuh ta ka kan hrita wangin kanom pon wam deuh ta niang chu kan thil ton te kan han soi dun le nu no ni amai ro chorei po kan thut ma chuan kan thlang lampang atang chuan kha mei chia tri bayom lutuk mai khan milo zui reng alo ni min ron pan chowa ka thiampa nen chuan inti pau khau dunin kan tlan cheto turani big lo tuna chuan heile chena tlom zo ka kan tang ani to hi ani ni kan ni ve to mai turani tin kan lo ngak ve ta tok maya ma se dik tak chuan kan hlau dun hle maya engtin nge min tianga enge kan chunga thleng tur tiro kan ngai tu ngam hlol lova ti chuan miron hnai zela kan bula ron thlen ma lam nga vela chuna dinga a menero athi me ma wangin mo har hleya ma se a mai bor velero thi senina bolani ti chu a hria thei chu tianga din reng lai chuan ai te tang chuan thil enge mo hi phora ai ta chuap mai le chakai hel ni mai in ka hria ke chuan ka thiampa chuan kan be chinang o tin tungei ni mihring ni em engwangin nge min ti buai isua mingin min kalbo san ro ke ni po kan ho ve ngal don ati chuan rum taka min mel chung hian engwangin nge kalui haula ya inron kal ka choi tur te min chu saka ka tuitan lai min ti bol lo sak boka in chunga hian kalum lo hle mai ka fa te anum lo hlova om selang zong tuna hin nung damin chuak to kher lo bang ati tun mai ni chu aw te la chu mi pathum o velang mai hian a treng chhor mai bok si nen kan hlau dun kher maya ke chuan animo kan lo hrelovani e hei idu chuan kan chakai man sa zong hi kan hon lo bang in cho ni chon kan pelet le ve kang cheu tin chakai chu alama ka the thla chu vele thli chu aron thosung sung maya khoilama tang nge ron rin berpo hria si lo hian aron kuk ta sup mai chu ting bo ro dang lam tak anin thlau thut kara chuan thilrim chelutuk mai hi ron nama ka thian pa po chu awak tur thei hialani kanen reng lai chuan abudeu huta le lam hoin lui mong lam chu pan thale ta kan chakai po chu ala ta chuang lova ke ni la chuan kan hlau ema wangin kan jok chhar le ta bik chuang lo ti chuan man mol tuk to lovin thlam lam kan pana hetinga kan lai hian thlam kan pan lai po hian akha tokin kuk thom hi ari de urenga kan hnung lama mihring local thom hria tur om reng bok ma se mang em chuan kan hlau ta bik lo niin kan in hria thlam kan thleng chu thlam chunga chuan kan chakai kha mei chebula ke mangi na ka the thlak nge mai chu thlam chunga chuan alo om reng mai ni chu makan ti dun te sin ka thiampa chuan kan hon don nge kan kalsan jok don ati chuan kan hon turani kan peya adu to lova baga kan man sa niya
min chu pui theina danan nei bik lo kan hon nge nge turani ka ti chuan ka thiam pa po chuan ni e adika lom tin thlama po chuan chol khomong talovin kan ho ta wang mai ni hemi tum hian ka thian pa lau nei lo mok lo ti thin kha ram palai lenga chuan engwat alo ni bik lo zia tele abau pung chau kha alo na ni ti ka hriat chian pha nge nge ani aizol veng pakhata in rang chu kum sang ni bakua kum top lama khan aizol tlak lam veng pakhata chuan in lua tu ten anin lua rang nin an soya he anin lua hi kum sang ni pasaria an lua tanania August tha sang ni bakua he thla rang hi ain la tana he in lua tu te hian lua zui zel lua man ti lo wang le chan sang sang wangin he in hi reiwak lawa an chua san mai nge nge ani he thu hi zoram today weekly magazine a chua to nia hun kal deu to nia wangin le in nei tu le lua tu te po lo ngai tha ano om pal takin in lua tu te in nei tu te le veng ming hi chu thop tam ai la a thua tang hian khoi venga thlenge ti chu mi tam tak chuan kan hre thei vekin arin oma ma se veng ming le dang te hi chu ronta lang lo sham turin kan nge na ni e mi khwal duam lo chu hein lua tu te chung kwa hian thlamuang tak le hlim takin hein hian lua hein an lua tira tangin thom duam lo soi turan nei ngai lo wa mak tak main okas ni som paru sang ni bakua Sunday zandar som pani vela khan an fapa tlangwal amutui lai chu a har hlol mai ahan hoi kwal chu an to ber thanglam parda phena thakal kwal chu amuta mai le anin luai hi a chong chung ber a thanglam bang po ko oi sang takani wangin mishing han kal theina chi zia zang ni lowa thanglama chuan tu ber pa ni oma pakha chu honsa niya chu thla chu tu bera chuna kal kwal vela heti lai hian in chung lai thi ano veka pon lama tanga nai teng lu ta tang chuan a thla chu chiang takna lang the ni chuta an fa pa chuan a thil mu chu makati e ma wangin amit anuaya amit vai mai niam ti angai tua hial reng ani ma se amit han noi po chuan amit vai mai chu ani lo ti a hre chianga chu thla po chu tuber pon lama chuan mu theina kalkuan zel bok lawem em le makti tak chuna en ring maya nakina chuan chu thla chuan tu ber chu ron hong ang hian aum le a magatil tuk chu amita nuai le a ma se midwaya wanga thilom mai chu alo ni hau lo mai lau chung chungina mutna tang chuna tho chuwa ka tu ber chu hanin chianga engma musilo anu point afa pa tho ma heda wang chuan enge ni tina fa pa chu aw hial renga ani chuan thlam hu thua soya heti hunlai hi zandar som panile minute som ni chi ani thu anu chuna soibok ti chuan an chung ko chu laule thabar taknan tho ta bek maya chung ko nu ber chuan afa ten an hlaulu tukang ti a hlawa a theyang ang chuna thlamuana an tong trai ta bok nu ber chuan ka fa te chuan an hlawang ti ka hlau ema wangin laulo angin koma ka theyang angin ka thlamuana ma se chungri la chuan ka hlau tak zeta ka thawa min manani setana huwa zong tur perin thing kan tong trai ruala kan mule ta ni tina soi parda potha hetianga tong trai na ten neya an mut nuwa hian an mu hin zui vele maya ma se anin leng duam lo fashion mai chuan du tok chau alo langa ozong lo mai zingda thum vela ama aina sa zokin che chu a thole ta nu ber chuan hetiang hena soya parda chu na sataka po fa na thaliang hian aron rituat mai chuta a spring len chuan atla throi mai ani atuk zinga kan hanen chuan perek po apot phoi kani ti kan hu boka kan hlau ema wangna tu zinga kan siam tha chawani tina soibok lan ni na chu
August ni som paruk sang ni pako zana hetiang thilan tona tang hi chuan an thlamwang te chiam to lova anina chuan tuemo tharau khobe lama mi tuemo cheng ve niarin na an nei nget bur to mai hemikara vek hian an tlangwal hian awuna nu chevel chu mobile video in thalo lamai maya anu soidanin afa te hian mobile la thalak vel hi an ching hrim ani ome anua chuan athalak chu an han en lea thildum thlok alo tatlat mai le thlan lak lai chuan engma an musi lova makan tin an rap tangi mai he thalak hi an thenom tlangwalin a mobile ana chhonga an mani phei chuan an delete ngalani hetianga mobile thlan mo hun hi chiang taka hriat ani lova September ni som niemo ni som ni pani borvel ni nan soi hemi nu dewa hian an tlangwal vek hian au chevel chu video in alak saklea chuta ama ai chiang zokin bathroom atang chuan thani om tak aran thlok chuak le ta phut mai le he thla po hi mitlong chuan mu thei ani lova an tlangwal chuan hetiang hian a soi kamit siring thlaron thlok boi chu ka hmuwa makkatil tuk chuan ehe kati chuak hial mai video chuan hei hi hriat turin a om ninan soibok heta tang hi chuan an chung kwa chuan anina chuan tuemo cheng ve om ti chu an ring hlel to lova mobile in athala photo min an beya thlan la kul reng to ma se an la fo hlei thei chung lova zan khat chu in leng an la om nuan lain kong ka puilam hoya thlan nak chin pel kara chuan mishing mel lo lang tel tatlat mai le computer atang en phei chuan he thalak hian mi pakhat mai ni lovin mi pahni mel an hotel tatlat maya tum khat po an unau pa berin ronga bol lai thlan han la chu asira mishing mel langin aka amitle anarte chiang taka hriat thein alo omle ringut mai bok heng thalak te hian an thla chu atimuang lo zualani thisen an mo August mi som ni pali sang ni pakua thotan jinga khan an tuizem chung le pai vela chuan mishing thisen ning nge ngai thei tur alo luang ngoi mai thisena hian thikhar te po mu tur oma chung konu ber chuan hemi chung chang hi hetiang hena soi jingdariat vela tu elo howa tui kan do tur chuan pipe le barrel chung vela thisen kai noi chukan hmuwa tui kan do duwa wangin kan silfa ya zan lama in tipalan omanga kan tui chu an hmang duanga barrel vela chuan an ti farpo ni mai thei zan lamai ro chuan thomero kan hre hau lo thum tina soi mishinga bok arek bok hetianga thalak vela an mel an hule an thoman hriat mai hi ni lova he thla hi a huang tau ang reng viu ni in lo tu te chuan an soya an tlangwal chuan a thil ton dan hetiang hina soi September ninga sang ni pakwa zana kamu chu bok khopin kamuwa chuti lai chuan kalamu hil chi lova kanung zanga min thut tu hi om tlat mai chet katum lain ka che thei box si lo kangal rek le lama hian sui lian to ka phuara powak ang hi ang ka ti ber maya ana ema chet katum lain ka che thei box si lo kamit sirin min thut tu chu ka mu thei dewa arit ka ti lutuk chu ka thi thei don tak ngelin ka ria kein sangmara ka talo waka min bo tu chu abota nin ka ria tina soya hemizana hian tumni thumla ya boa anu po aw nge ya ma se ka chungten an hlau karina wangin engma ka soi du lo tina soi bok an tlangwal hian a hlau ema wangina tu ka tang hian an mani in pui veng dang lama ariak chuaka a hlau ema wangina ma point a cher pha vek ninan soi bok tin hein hnuai chi alua pa hi ram huai nian soi hian zat kha chu re ka aw chuak vak ninan soi bok ma se he thil hi mai mi zial tinen soi pol ani zui le to a fin fia thei ani bok si lo tin he thil thleng he tir an soi du lova an thenom chi in noi lua ve tho papa kha chuan rila ram huai thlok thla te an pe chhonga ani chuan
thlamona hnekin aria chua pha hian niin thu don ani bok hengba ka hian zan lama po kalri ommi asilovin thingpui chokri le inri khol ri te po an hre boka in chunga lo lut anga ngai tura thom om ataka mo torom si lo te po om ni nan soi bok an in an chua san chung ko nu ber chuan heti anga thilan ton chung changa hian an hlo thua soya ungkas ni ruk sangni pako jana tang khan tui taka an mu thei to lo thua soi bok pumpuyal sar anei pha hial thua soya hun rei tak an lo khosak to na hanio wangin zan khat bak an ria bo san lo thu a soi bokani ko hran pun an ni he thil theng chung changa in nei tu lam mi pakhat chuan ko hranu panhela kalin thilom dan an thlena ko hran mi pui thele tong trai mi te po chu heina hian an kala September ni rok sang ni pakua zana khan an tong traya heta china hian veng chunga po he thil hi adar zual sop ni hriat ania a chan chu ko hrana beran puan ta ka wangin khotlang mi puin ano hriat dar pha ta ni thil makdang hetianga thoman hriat tak nuwa hian aria pui tu an nei thina September ni sari sang ni pako zana khan an mani ria pui tu pakhat chuan lukham hnuai mobile da khobar lam dar khat le mi som nga vela chuan a mobile chuan anin lam veng danga pa chu aloba miss call la hemi no jinglam dar ni le minute som le dar ni le minute som li panga po chuan amang bokin aloba call le boka mak angreng takin he phone dial call anin le point call chhona number engma hmu turom lo helai bor thon thu po hi soitur om nuala idu tok phot te ang tin heina tho hian mobile phone pakhat chu electric plaka vuami lovin ain charge ngat mai bok he thil thleng hi anin hnuai pa point thalak sak nge nin an soi bok in an chua santa September ni kwa sangni pakua tang khan anin lua hian an riak chunjom talowa September ni som pakhat sangni pakua khan anin thiar chuak ta ni thlain lara tanga thlakhat ling lo dewa anin lua hi an chua san ta nge ani keimani ton tho hi karon soi le do na angai nomemo ngai nom loimo khongaya melo ngai thak sakram turin kangen hal chawani e kanin hi tun thleng hian ka hlo deuh pha keima kaum hian thom ka hriat thei thin wang hi nia thamasa ka chung te anjin bopon kele ka thian nu hi chuna kanina kanuma ka thian nu chu school kan kaldona wangin dar khata a ho chowa khuwa duaya arwa chu ami deuh seng mai keima kaum ta chu hlona chun min man tlat mai kain bual zo karuma kalut kain siam lai chuan karum kong khar hi thli hian arun chem pa thli chema kong kharin soidan chu in hriat thiam mai karing thli chem mai ania enga nge ti pain kain siam sum le maya rum kong khar hi asaka mishing in khar don pon nem de ubaka nga yani ma se minute lo te a mishing khar dan che chuan ain khale tapok mai ka phuchiang in ka hlau ve kher mai le kan thenom nu ka wa kain siam chung zong chom min lo om puya minom pui chuan thom chu are mak zel mai thung ti chuan ka chung te an lo honi a chuan kan ina an leng an ho nuwa kele ka thian nu hi kan panin tlaya kanu te lo nga pain kanom dun lea ruwa kha su na sa sia ti chuan tlai lo nia ka thian nu nen erong kan bola kan bol zo chu ka thiani chuan irum hi ka ba phia tange hatia ke chuan ole kalo ti ve mai bok ti chuan minute khat poliam main ka thian nu chamilo awa irum kong khar so aron tia amai nain khar ve mi kalo tia o kong khar ke en lai takinania mishing kharang chi achen voi thum ain her chho pain ain khara ain lok mai ron tia karum chu ka hlau ta tel mai le kanina ka thian te an lo leng an ho tur hi ka thla chuan zandar som pakhat ari to thina an kal liam ka thler zawa in chunga ka lut vela kong ka pui ka kal zo hi ka zak chuai thina kamut main kain sil le te thin bok nen
tu berte hi pakhat ma kamel ngam ngai lowa keima chuan moltu chu kanei tla thina kabula engemaw mu thei si lo hi minzui zel tu tla chuan ka hria ka hmun thi te chu anding sung zel mai bok nen kamudon chi atia karuala kalve thlep hi ka hretel thin boka karuma kalut tur hi atlanin katlan lu top thina ni kalem zia sang kum tam tak aloliam ve taring mai mani tunun nana mangtura engdang mangai tu mano lekha mani irom chuak ngata thiam tumalem zia ka zir chantin lai vel thil theng maktak mai kha kala shereng mai rum khat chu kum thung ve lai liam to putar thi to nu thalak pakhat hi achung ten min zia tira an mani chu aizol khopuya hi ani nge ni chu putar chu kum somruk mi velania a mai te chu kum phu lovina chuar towa mitmeng lian lampang biang ki nei chile pa mai tluak tha takania khabekual ru khau mel fashion mai le titlet lot tak mai ania achal ar phek phok tak le tlema achal po chuar ve to lampang ania lua samtro rual thei to lo le beng par hlai tha takania narngul sei tak nei nia amit meng te chu alafia thake kok hle mai ami melpo achiangin alamel na khop mai awma chin chunglama tanga anubor vel chaulang tura ji atur hania wangin canvas board chu lian vak lovin ka siama fit thum le inches ni le chanve bialin ka siama ni ti chuan le kan ziak tana a melan dan chu zia ol sam chi tak alonia wangin ka zia tanzana chuan first coat chu ka finish thei tamaya atuka oil chu ka ngak ro the a azan le a chuan ka finish ta ni all paint reng hi finish nuwa po daro thatle pot nan hi ani ni thum chutiang tal chu khoimi lo da ngai thina wangin ka painting da khomna chuan ka tung thave maya chutia ka da no zan khatna chuan alo hil thatan ve to khop mai atuk le jana chuan kanin lea chutaka in chuan thilmak tak mai le minrap em mai chu ka mutani oil mom vel ken fel nuwa chuan ral khateu hle ka tangin ding chungena ma chu diklo lai umem tin kan thlek wanga tlema silam dewa kan thlek chi chu amit meng chuan miron melve tatlat mai chuan ka hria ma se tira chuan thalak reng hi amit meng hi dik chuan khoi hmuna po mila min melve zelangin alang theni ti kha karil ruaron luta ma se lelam silam tanga kanen le po chuan min mel dan chu adik tlat lo lelama ka pheile ngata ka kalphe chung chuan ama chu kamit sir pa reng bok chutianga ka kalpa po chuan ka kaldanang zel chuan amit chu aron mel son ve zel tatmai ni chu ka kallai chu ka ding chot maya kamit po kala son ngam to lowa kamel tareng ringot mai ni chutianga kamel reng po chuan kamita tak mai chuan ani po chuan chiang tak mai chuan min mel ve reng maya ka trim oi thei ka tirila chuan min man ni berin ka hria ka che son ngam der to lo mai anu dewa phei chuan kamit kala son ta nge a nai po ka nai to lo chiang te thil dang ka zia lai po chu karil rualu thei to lo wa melpo melzui ngam to lovin karuma kaluta resign noya kain lukhu brang khop mai chumi jana chuan muthil chu soilo ka jun chuak lu tu po ka thongam to thak lowani atuka chuan ani tu te ka phone nga lowata engma phejong ka hril du lem lowa rang taka ronlam turin ka hril taringot mai an local ngala poisa te kanin hlan fela anni poin kalem zia chu an hon phei ve ta ni khati lai khan chumi khami wangani hanti turin engma handang lamna ka nei box si lowa thalak mit mengin minmel satliani hanti don lain komna zona pianga khan amit mu kha ache ani ti hriat em mai hian minron mel zui zel mai box sia tun thleng hian khata thil thlenga wang khan thalak ka zia piang hian engemode oriau na hi kala nei ru pha deu pho mai ma se khatiang em khachu soitur thilengma pheizong ala omle hran talopani kanu tha
he thil hi keimanu nge ni wangin soinuam po ka ti chi alowa ka hre hle rualin tuna chuan min boral sanna po kum khat chuang lo liam ve ta in thlasung tak chungin kan soi hra manga ngai thatu ten milo hre thiam mai niang chu kumenga mozat liam to no aizol veng pakhata mi in lua kan khosak lai khan tum khat chu kanu le kau mai chia pakhat hi bus accident na antel vea chumi tuma bus accident chu Mizoram motor accident thleng to achuan lar berle rap thak ber pola an soyania passenger somria dual vel te mi mai zinga tamjok chu liam tur ania a muna thinghal mai po enge mozat anom bok sarkar lama tanga chan chuan na tho ngal ania liam te chorang theyang berin aizol civil hospital en kolania hospital an thlen pui nu loka thizui tamai le atuk thlenga thibel te po anom reng mai bok kau chu liam na vak lo pola tanga akhu ru pela kanu ve thungero chu anak ru palingot mai chu tlia ka chumi tliak chung lama ko lu chuan internal bleeding anei tir tatlat maya mi somnga chuang liam zinga ana berle dam chuak tur po anrin lo ber ani hialani ti chuan le keini la tleirol po la hre tha thum rual po kan la ni lova lanau pang taknana na chu in lama kalo oma kau pakhat hi an jana min ria poya kapale midang jong chu damdoin lama anom deu chot ringani chutia kau nen chawa kan ria tum zan kha chu zandar song pani vel chi ania kamu hi lai chu harpa ngai ni mi alowin engemoni takawangin ka har thut maya ka harwal chuan launa engemo tak mai chuan min tham ngal tatlat mai ka hoi kola khumparda zar chu ache deu loi ni chuan ka hria ache dan chu kutakan khoi che tang chi hi ni tlat mai balp engina aron chhun eng sendeu ruai mai bok chu aum boka chutinga balp eng lo zet mai na aron chhun e na zon parda chuan mihring thla balp engina achhun thla dum deu rai mai kaliam pu chu ka mudatlat mai ni chu ti chuan no panga thu chang launa chang em po hrezui to lem no chuan ka tho chhuwa ka parda chu ka kewa kan muna khumpia loka kong ka pui ni lo zok komchar lam chuana kong khar in khar le in kal thap zona kanu tha awar ve kalang chu ka muta lom le ka murwal rual chuan miron le hoya kong khara chuan achuak ta ni om tak hian aral ta dai mai ni chu kanu nge mai kha ni ti ka mu chianga ka hriat chiane mawang le no pang hoklak rual le kalani boka wang khan ahun lai khan launa kha ka nei reng lo ti chuan kong kha lampan chuan ka pheya kong khar chu ka ba hong ngat nge ni ka pen chuaka kan hoi kwal vel ngia la engma mo ka ba nei zui ta chuang lo ba ni atira kha chuan launa kha nei deu ro mai la kanu nge kha ni ti kan mo nu kha chuan ka launa te are da vek mai ti chuan ka u po chu kai tho du to lem no chuan ka mu tha ve le tamaya atu ka chuan hospital lama tangin ka pa chu lo ho thla min ti chiai hlauru tak chung sin zan lama kanu that lo zwal dan chu min hrilta ma se chu tinga min hril nu a po chuan khami jana kanu thla ka monen khan inzom na tur omang reng ngai to na le ngai bel na chang po kha kala nei phak chuang reng lowa tun no kan puilen ve nu de wa hian ka ngai to le ta khami jana na zwala wang khan kanu thla kha lo chuwa ka in lama mi lo tlo ni ti kha tun nuwa hian ka hre thiam ve ta chawani he thu hi tu hne lama voi khatte po kala soi chuak ngai haulowa tun tuma ka soi hi ka voi kha soi chuana nia soi nuam po ka tilowa hetianga chiar tura ka zia mol lai po hian hriom ka tiru hle ni ti hi milo hria sakram don nia Peter thla kan mu Paul som zirlai kan ni lain tum khat chu ka thian panen school office kan lu ruwa kan suggestion ruk tumber kan zon mu main chokidar riak tura local mana chuta kan tlan chiata kan cholna lama chuan ania amma kumthum liam ta vela Peter thi to pakhat thla kan mu chu school ra le lam kong teya kan tlan thlenga kan halu tuk chu kong sir mau hungna boklui mai
anoi thimlaya chuan kan thu chola kan ti mai maya chokidarin school level torchlight en kual pup chu kan thli renga kan lo nuina samai chuti hunlai chu zandar som borvel hani to ome chutinga kan ti borbot lai chuan kan thunna bula ro hong na chu chem tu ti hria takin ari sung maya bara kan khon ngal mai lemlo ma se ama aina sain mau na vel chu aran chena sata so mai le na ro te chu ran tla sung mai boka kan ding chuaka kan han hoi kual vela thi thola chu alo om der mai silo thi chemang mai chuan mau na la chu an che suaw wa ari sung mai ani nakin da wa chuan kan ui keima ui lengwa vel chu min lo pana kan thuna kong si le lampang ko panglam chu thirin angur chur mai a phit le du thina kanen lai reng chuan chumi ko panga kal chona tur kong te te chu ui chuan zo chowa mu nei niom tak hian angur le chur thina kan thian dun chuan kan zui chota kong te a chuan kan chho zela athim mai box sia engla kan keng hran pa box si lo ui chuan enge muanga enge ti po chu mu thei ru la ni lo wani ti chuan le chulai kong chung zon huan kan han thleng chu voi le khata ui chu abok phek thlop maya abok tawak mai chumi rual che chuan kan ma kal ka thiam pa chuan khi tlan ro ti na ron le hoi thut maya min nam per luk mai bok kong te a chuan kan tlan thata chiam maya kela tapek chuan engma soi set lovin kom zui ve ta nga la reilo te a kong pui kan tlan thlenga kong sira van tlang thut thleng zon kan thlen chuan kong pui a chuan kan halu tuk chu kan mujang thal hol mai kan tholop mai bok thilom zia ka han zong yel po chuan ka thian pa chu atong tha lei thei tlat lo mai ti chuan kan kal le tur chu ani chu ake zoya akal thei tlat lo mai kapo bahla ta kanin lampanin kapo ho ta ni in kan thlen chuan mutna ka siama mutpa chuan athil mu chu min hril thei ta chawani khatia kan chho zela ka han hoi chuak chi kha kan maluk boru ka khan khami huan chakami pitar thi to mel chi mai mel pu khan thum no war hlang in bel sam theu ru mai chuan milo bandu maya ameng sen ru mai boxia engma dang ka ngai tu thei to lowa khami huan nei tu pitar a chakluk ina lo kho sabereng to thin nei khani ti kha chiang e mani ti min hril ta ni kan mut nuwa po chon zan khuwa thakin ka thiam pa chu amu hil rei theilowa a nar suk ke moti lai te chuan aron thu chuak le thu thina a khu le chiam thina a hlau thokhat ani ti cho chiang reng mai a tu ka kan wa fial le ngata chulai huan chu fai veka thlai ma lowa huan lai taka chuan ser thlum kung te ro te pahni na kong tak mai chu adinga mak tak mai chu ser kung chu zo te war pakhat hian alo hel kual sek maya voi thum mai po ni lo kanom chung jong chuan chungot mai chu hel kual chen ringot mai ni chu chulai hun chu tuna kanin ra le lam chiom hi ni ya tuna po hian alang ring ani chu pitar chu min po ka hria a ming ro hi chu ka soilang lo mai nge a thi nuwa khan a thlan mu thuan soiri te po kan lo hrewe zo to thina kala mu ve mi lo wangin kalo nui lia mai thin khamizana khan ke tak chuan mu ve chi lo mai la a mutu ka thian pa dana khan a monge ni ti chu hriat hlea tin ama thi thomi asilo thowang taka mau na ri sung atang tele atu ka zo te che zia mak taka wang te khan engi mo tak chu om chiang ani thlasang hi om bai arona fanai pakhatna kabula ron mu he thil thleng hi kan te deulai kumsom pakhat ranga som panga kan ni lai vel bora kanom pui thin umani kan ti maya barmalam mi tidim kho chuwa kania chumi na asoi chu ni e kumsang khaza ko somsari pakwa khania keipo kumsom pariat mi le kalania kapi kanunu hi kapuin athi san nuwa hena ma chuina uma akhuwa hi har thei khop maya keima hi min nga em thina anina hlat lo bangin keipo ni tin deuh tho school bana tele hunol kan e piangin
ka han leng thina ka han chho hi chuan a hlim ve thini te pawh hian ka hria chu tianga ma chawa khohara omti reng chu ka khonga ema wangin kanu le pa te bula kanina ron cheng ve tura som turin ka nge na anni pon omang anno te ve thowa kan seu kan soma aron ve ta bokani zana chuan kanin chu alian vak lo nen kabula amu ve mai thina mudona te hian kapu ngai thin zia thu te asoi malmal thina ka khongai thin khop mai chutianga kanina ronom thla ka tanga kumpo tinglawa chuan kapi chu natlok em po ni loina boral tamaya tu khat chu amu kan kai tho zo lo ta top mai ni zan khuin kan mudu na zinga ka harpona thi ti ka shelo reng ni danga dalia tanga dar nga vela thozi thin kha daria to na poron tho tak lo wangin kai tho kan han tum chu alo khong ve to maya ka tre tuara kanu te ano tlana chutiang mai chuan kapi ka ngai em chu athi chu ani ve taring mai amakati sino tina soya ti chuan kapu than bul chia an mutira an hui fel nuwa chuan in leng te kan nei ve nak na karenga in leng te po nei reng thei wani su kar ni khat nuwa chuan in leng te po an kiam ve ta ke chuan kanin chung chu are rui mai ni chuan ka hria zana te chuan ka kho chu har thei ema kapi nen chuan kanin kom ngai bi ke ma wangin hlawna engma kanei po ka hrengai lo loin lar po ni se ka hlau karing mi alo ma se anwa thil thlen ta ne ro ka be se angat chu ani talovani a thia tangin thakhat bela liam to tia chon zan khat chu kamu chu chuak mai ema choi kham hlim deuh thoa hian kamu ngal chu ni maya ma se jinglam da ni bor vel hani ome sana kana nei ve ngai lowa karin dana niya kanin chungri deuh hruap chu min ti hara ken beng kangar mai ka hoi kol hruwa kan liang le in chungin kara chuan pon namatang hian ka pi ngei mai chu andam laya mel chia mai puina ron dak ta heu mai ni chu ama ka hlau lo wang ka ti te kha chu alo ni lo na samai ka trim chuai maya ka khong tlat mai bok ka pi chu nui mi asilo mel hlo om po ni lo natwar mel lek hia po hian ka shema zo ka min mel taring mai ka pi thi tang hian hlo wangim em po ni lovin laltrin hi ka chitlai war zi thina ka chung te phei chuan in ka ti kan an hlau thina min hau fo thin zo kani ma se ka chitlo chon kamu thei lowa ka hlau lo ka tinangin nom lo chu ka ti ani ange chutianga ka pi lo dak po chu laltrin ka huna chung zon hani wangna lang chiang ngei mai keila ka khong tlat mai boxia du lo chung chuan ka in ve tareng mai ani thei pato pin thlan tla phunga ka tan nuwa kamu thei ta rizai chuan kain kho tatlata are vak lawa chuan kan dap chuat chu ari ta trak mai le ka pi lo lut ti chu ka hai mi alo kan liang le in chungin kar ong hi fi chan ve potling lawang engtin nge lo lu ti hi angai na ka hrelo hrim ka hlau ema wang chuan ka rizai chuan kain kho tlata laltrin chu ka pi chuna khoi ni miang athim tarwai roi mai le ngal chumi zawa chuan ka rizai in lu khona chu ka kelama tang chuan ka pi chuan aron potla tari re mai le ka kong chen vela chuna to pa ka mengam lo hrim ma se ka pi ka bul naya ronding chuari matang chuan kala hre thei veka adam lai ti thilang cheina khu khara kabula chuan aronin thol ve tamai ni chu vor tlang mut puyang vel hian a bot po chu a hit thlur mai chuda chun mule malpo ka nei to lowa ka hriat le chuan ka pa chu mi lo soi nok nuka ka lo tre chuak chia malo ni ome ka har nuwa po chuan hemizan kher hian mi khol kan neya thingtlanga te chuan he tiang thuang chi phe hi chu athang chakin ming chhet olem em box si ti ka hreve khiau sia tuma chu engma ka hril du talowa mangchia ne yangin ken soi top mai anu thleng pon kanuril runat ka hlau wangin ka soi du talowa hemi kum hi lo lama kan buai em kumania mai zo lama na ka zong don ka tia ka pa thin rim phal lo chungin ka chok lui ta ni atia ni